Thlirtute in zavain chi bai vek ule. Vawiinah chuan MV Act lampang chungchang kan sawi ho dawn a, kan thenawm state titiang a bik takin North East lam ho ina kan hman dan te engtin nge kan kalpui dan, state dangin engtin nge an lo tih ve reng, tun hnaiah hian engtin nge an lo khawsak pui kan dan ho hi tih vel kan rawn chhui chho dawn a. Tichuan ah hemi ka rawn sawi chhuah chhan ber pakhat tur chu kan hriat atana kan duh chu kan MV Act ah hemi a fine thar chungchangah hian a hremna dan thar hi tun thleng hian lungawi loh pui kan la awm nual mai a, thenin rem leh rem loin politics lamah an in kai lut a, politics in beih nan hrang hrang an hmang a, ah chutiang lampang a politics ah tan lam nei lampang ang khan mi lo ngai lo ula ka duh a, chhan chu tan lam ka nei lo zin hriat ka ring a ka tawngkam leh ka thil sawi dan thinah pawh tan lam hi ka nei reng reng lo a, ah a tu mai pawh hi ah engloh se tih awm se sorkar se sawiselna tur awm vek an ni ah sawisel loh tur an awm lo mahse ah a dik lo zawng emaw rem leh rem lo a hetiang thil tha lutuk hmanga inbeih chiam ang chi hi chu a dik lo tih ka rawn sawi ve duh mai a ni a. Tichuan mahni deuh khan kan u titeh ang kan u pakhat hi Guwahati ah a awm a Assam khawpui ah a awm a ah traffic police in Sunday ah min man a an ti a an man chhan a sawi kha hei hi a ni a mi phurin helmet a khum lo amah chuan a khum a mi phurin helmet a khum lo pillion rider in scooty a a pillion rider in helmet a khum lo chumi avang chuan man an ni a. ASI in a man a nih hmel a, a inziah dan atang hi chuan. Hei hi an lehkha pek a ni a, he an lehkha pekah hian a kan tih dan a inang lo khawp mai hemi bikah phei ngat phei hi chuan a hmunah khan a police te khan fine tir mai lovin a hmunah emaw an office ah emaw fine tir mai lovin tiang hian court ah a buaithlak zawngin an ti ta tlat mai a ni. CJM court ah an thawn tlat mai a ni. Pan Bazar ah CJM Pan Bazar Guwahati ah an thawn a, a offence te an ziak a, tichuan without helmet an ti tawp mai a ni. Pillion rider in helmet a khum lo tih kha an ziak hran lo reng reng, without helmet a ni tawp mai a ni. A hremna dan thar chu kan hriat vek tawh kha kan hre theuh ang. Dan thar an hmang tih hi a hriat tawh a, hma pawn kan sawi lang tawh a, tunah pawh hian kan han sawi nawn leng a, ah an ti deuh thak thak tawh khawp mai. Hei hi Mizo an nih avanga ti an ni lo a, an tih dan phung an hmuh fuh te an man fuh te, dan bawhchhetu an hmuh fuh te an man dan a ni tih a lang chiang reng bawk a ni. Hei hi hmahnia pawh kan rawn sawi chhuah tawh kha a ni a, overloading vel vanga an man te kha an ni a, an chawi tirna dan thar hi an en ta ila, dan hi an en ta ila thar hlir khan an chawi tir ta a, 179 ah clause one hmangin disobey of order hei thupek an zawm loh avangin emaw an ah an phar din lo emaw ah ziak sa dan an zawm loh avang te pawh a ni ang chu cheng sang hi an chawi tir a 180 in an tia phalna nei loin ah a huam loh in an khalh a nih ber chu cheng sanga an chawi tir bawk a tichuan 194 ah hian overloading an overloading kha a weight in an teh thlap thlap a tah hian cheng sing hnih an chawi tir a 192 A ah hian ah vehicle without permit violating ah an phal chin bak an phurh avang hrim hrim khan a phal bak a an phurh avang khan cheng sing khat an chawi tir bawk a ni an chawi tir hnem bawk khawp mai tichuan cheng sing thum sang sarih an chawi tir a pakhat zawk hi hei khatiang deuh tho kha a ni a pakhatah phei hi chuan hei pakhat zawkah phei chuan hei an chawi tir ang tho kha an chawi tir chho a pakhat an ziah bel chu air pollution pollution certificate an neih loh vangin cheng sing khat an chawi tir bawk a ni hei hi Mizoramah chuan kan keng kawh tha lo khawp mai a bik takin overloading lampang phei hi chu weight bridge ang chi te a tehna tur a weight tehna tur kha kan neih loh avang kha a nih hmel ber a tichuanin ah a chawina dan thar ang thlap hian Assam lam hian an chawi tir tawh tih a chiang reng mai a ah tiang hian a ni a a kalphung kha ah driving license in a huam loh driving license nei lo ang a nih chu hetiang khalh te chi hrang hrang a nih kha ah kan state thenawmah te hian an lo strict tawh hle mai tih a chiang reng a Guwahati lamah te pawh kan zawt chiang a an traffic kalphung te engtin nge an tih tun hnaiah ah mahni kal lo mai la theih tawp tawp in ka bel chiang a kan han zawt chiang a ah an strict khawp mai a an ri tuar tuar mai a ni kawngah a ni lo hlek a kawngpui zau lai a a ni lo a kan park pawn an ri tuar tuar mai zel a ah man pawh an man mawlh mawlh mai a an strict thar khawp mai tiin an sawi a. Khatiang vel kha a ni. Tun hnaiah kan hriat theuh angin Manipur ram te chu dan ken kawh lohna state tiin kan hre thin ang chu. A bik takin traffic rules ah ngat phei chuanin an ken kawh loh hle hi ka lo ring ngawt thin a. Mahse hei tun hnaiah hian tun hnai te ah ti teh ang an khawpui ber ni lo an khawpui ber Imphal ni lo ah te pawh khaw te zawk ah te pawh district capital lam dai fem lamah te pawh tumah helmet khum lo chu sawi loh an pillion rider te pawhin helmet khum loh in an chhuak ngam tawh lo a ni an man zel mai a ni kan state thenawm te pawh an lo ti thak thak tawh khawp mai tih a lang chiang nasa mai a tichuan Meghalaya lam kan han thlir leng a Meghalaya lamah pawh sun control bel te engtin nge an lo tih tun hnaiah thil dang zawng zawng pawh thil dang zawng zawng chu sawi lo ila sun control bel tak ngial pawh hremna an lo pe hmak hmak zel mai a tiang vel chu kan ni kan dinhmun hi Mizoram chauh hi kan ni lo a Mizoram ah hian tuna state danga kan sawi ang phei kha chu hmang ve ta ila a buaithlak viau ang court office hemi police lampang office thlen phei ava fine pawh hrehawm kan tih tawh nak laia kan offence kan thil tih dik loh pakhat Ho te vang helmet khum loh lek emaw, wrong side no parking lek vang emaw a, signal zawm loh zeuh vang emaw a, court thlen hmak hmak CJM ina min han court a min han ti vel tur kha chu a huphurh awm a ni. Kha kha chu kan duh loh ka ring. Chuvangin kan thenawm state te kan hnaih te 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 pawh hi tiang tak hian an lo kal na tawh a, a bik takin traffic rules lamah hian an lo kal na tawh hle a. Keini ai aiin an lo uar zawk a ni tih hi kan hriat thar a ngai a ni. Hemi kan hmuh thin helmet khum lo tih te tih neuh neuh hi chu veng dai fem ti teh ang. India ramah pawh veng dai fim veng dai fem te te khaw kar kawng in kar a loh kiat kiat ngai ang chi emaw khatiangah bak khan a nih a rinawm tawh lo a. Keini pawh Mizoramah hian han en ta ila ka sawi fo thin angin tlang dung kawng Ti mai ang aw, traffic police duty na hmun tlang dung kawngah bak hianin helmet khum that leh parking lohna hmuna park an duty lohna hmunah lo hi chuanin kan zawm thatna vak bik hiam lo a chuvang chuan kan intluk tlang tawk viau a ni. B state ah pawh thenawm state ngawih ngawih ah pawh keini a inhnufual leh inthlah dah tura kan lo ngaih thinah pawh Hetiang thak thak an kal tawh laia keini kawng chep ber mai, kawng chhe ber mai leh hmun rual rem lo ber mai a min khum vek tawh zawk a ni. Hei phei chu strict lo thei lo kan ni, ti lo thei lo kan ni tih hi hre thar ila, dan zawm lamah hian tan la thar ila, a sawi chhiat ringawt emaw, a tih loh dan tur ringawt emaw ngaihtuah loh a. Kan tihsual pawh a, hmelhriat zawng ruai ruai a khatianga tikual duah loh khanin kan tisual a nih chuan chawi ngam ila, fine ngam ila, kan tihsual ang ang kha ah dan angin fine ngam ila kan bawhchhiatna kha pawm ngam thin teh angu tih kha hre thar leh ila, kan thenawm state zawng zawngin theih tawpin dan an lek kawh tawh laiin keini kawng chep ber mai phei chuan kan lek kawh nat hi a ngai, rem leh rem loa inbeih vak vak te insawichhiat vak vak te hi Sim a hun tawh khawp mai. Chuvang chuan tun atang chuan rilru thar, ngaihtuahna thar seng ila kan tan tha a ni a, kan tan himna, kan zavai tana thil tha ber a ni tih hi hre thar teng u. A chhan chu inkhuahkhirhna tha awm lo chuan engmah hi a kaihhruai theih tak tak lo a, a bik takin lirthei phei chu thihna thlen thei thil hlauhawm tak mai a ni a, an. Thil rawn tih hi he dan thar ti leh thin teh ang, he fine tirna dan hi dan thar chu a awm vak lem lo a, he a hremna dan an tih san tak hi a tha a, support uar sauh sauh ila hetiang sawi chhiat ching te hi chu kan hmuh dik loh chhoh a hun tawh zawk a ni, a chhan chu dan zawm hreh em em mihring te hi chu mi tha tak an awm dawn lo tih a chiang reng a, chuvang chuan hemi chungchangah hian a kinah video te pawh kan han vlog anga kan han kal kual anga kan la siam leng a dan zawm tha ber anga kan inngaih thin fo hi kei chuan hei inhriat tir a inhmuh fiah tir hi ka duh a kan hmuh phak chin India ram dang ah hmun dang dang te nuihzat ve thei ngawt pawh hi kan ni bik tawh lo tih hi a chiang a kan kawngpui zim teh reng nen hianin lirthei a pung nasa tawh si a kan buaina hi a la pun deuh deuh lo nan tun atanga dan zawm thar thupek ngaih pawimawh leh dan uluk taka an siam sa zawm leh support kawng atan kan lak thar pawimawh tak zet zet a ni. Ngawitan tan chuan khati zawng kha ni leh phawt mai rawh se. In zavaiin muttui mang tha vek u le.